Bawksa kaw chhung tui taka ka siam dan i en ve lawk ang u a, lo ti ve duh te kan awm takin. Lo tomato hmarcha pui tai bahkhawr purun sen chi hrang hrang te kha ka kang hmasa ser ser kang hlim her her chuan hei hi ka thlak dawn hei hi ka sawh bawl hmasa vek a hei ti hian garlic ginger te a chi hrang hrang masala te a eng te tiang khanin eh a eng red ai red chilli te khatiang zawng zawng ai eng sen chi kan tih ang chi te khanin ka sawh bawl hmasa vek a ka sawng bawl hmasa vek a chu chu tah hianin a bawlhlo ka kanah hianin ka thlak dawn a ni tui dawn em em a ni hian ka thlak chhin e a rim pawh tui tak a ni tui tak hetianga sakawr chhungkaw te keini chhungkaw hian kan duh em em thin a cooker a kan phit hlim tir hnu hianin a kha a thau khang khar zawng zawng hi kan paih a chuan kan chan a chumi zawh tui sa in khami a thau beh zawng zawng kha kan sil fai leh phawt a chhan chu thau hi tam lutuk avang hian taksa tan a hrisel loh takin tiang chuan kan tui lum tui sa nen hian kan sawng bawl fe phawt thin a nih chu tui dawn ania aw. Awle tikhan tui nen minute tam vak pawh ngai tawh lo kan han chhuang so barh barh a tichuanin tui takin a ei theih a ei theih tawh mai ta a nih chu. Siam dan a inang lo va tih dan te pawh a inang lo va in duh leh lo ti ve chhin ru. Mahni siamna nana chu keini chuan kan lei kan lim tel tep zel.